pasal tha lian ruma bung som na ziak tu sang te ren thlei ma se an din hmuna du thlang thei ni hek lo le an lung oi mai zong ngai don ani mele lal sai nge nga chuan chu ti ani chuan zanin te han riak ve phot ula kan pasal tha te po in lama anom rem chang kherin arin om lova naktuk lama in kholam pan chuan in kalmaya niang chu han ti zom le in sial chom lam te po zan khat chu khan kon khua an ria ve photangai do na ni mele tlang au pa in hezan ri ei ma a ril lok angin lian rumale zahranga ba ka valu pa do lian ate chu zan ri ei kham rualin lal in lama an chuang kai zui ve ngal thuaya sial chom upa tele anung ron zui tu tlangwal pani te po chu lal ina lo chuang kai vele to in upa ho po lal ina an ron chuang kai zui ve zung boka upa ho an kim tak nu chuan lal sai nge nga chuan kan kim tlang ta boka kan pasal tha te po in lal ina ko an ni chan te po an dong song chak to inarin ome sial chom upa khan an thuron ken te kha han soinon le sela a han ti chuan sial chom upa van du la chuan khan kon khua a an lo chuan kai chan chu a han soinon le dapa aduang tok a soi zo nu chuan lalpa sai nge nga chuan kha kan pasal tha te lal in lama kan ko tel chan cheu ania sial chom lam u nau ten min be sei na hi kan ti hlot ling thei do ne mo chu kan pasal tha te thu le hla po han ngai thlai la a han ti zuya zahrang ale lian ruma te chuan an ngai chang ani ti hria in valupa do lian a chuan a han thian khaka lalpa lal le upa ten kaltur ani in ti chuan ke ni te chu kol kil thleng po in kan kalnal nal mai aniang chu lal le upa te thua kan da mai han ti zuin lal sai nge nga chuan chu ti ani chuan naktu ka hei kan sial chom upa te nen hian sial chom lama kai turin in buat sai don nia a han ti zuya sial chom upa van du la chuan khan kon pasal thatuai tir te mel chu a han ena alung zong adam mol lovani ti a ria dreng maya ani reng la taka khan kon pasal tha te chu an mel en reng po in an kumbi ala tlem mai baka ton hriat po an langa falua lowang ti achiang reng mai si a lungdam thlak lo ve bokani chutia lalpa in thutop a han soitak nu a chuan dolian ate ho po lal in atangin an in zui chuak ve ta a valupa dolian a chuan tuna zong lal le upa te ro rel na tlanga me po khokhat ai o a pen chuak turin in ming lamani ta der mai khan kon lal le upa ten kan chunga be seina an nga ange in kan se ta ngai do na nia han ti charin zahrang a chuan ni khan kon lal le upa te hian kan kowa mo phurna an ngan ngama min ring ngama ni chuan beidon na kan siam saka thiang hau lowang a han ti zui ve a lian ruma poin alu alo buve nguta valupa do lian a chuan zanin zong naktuk maya kan zin chu angai don sia engchen nge kan cha mangti la hriat ani boxi lova ro chingi te in lama kan chuang kai aniang chu tia han lui zui hakin lian ruma po khatia ro chingi ne na sui kai hlia thin lung in sui zom an ni tak nu kha chuan ro chingi te in lama a chuang kai ve fo to a thian te po chu nial lem lovin ro chingi te in lampan chuan an in zui liam ta hloma atu khua alo vara khochak len kolani alo chua mek lai chuan lian ruma po an in lampan a zol bu ka tanga trin zuin ina thlen rual chuan fen thlir tui suakin pon lungtat an phuna chuan chemata zui hawa adu to ka chem ata nu chuan in chunga lutin apa silai aro chun chu vokriakin an hrufai zui le hlara kol ruma po lo tho chuakin tap kom rin chan chuan thut mun ron siamin a thungoi vova
engemaw chen ngoi renga a thut hnu chuan a vai bel a han lakai le te a taya kha kan lalpa in khan kon wal tam tak zinga I hminga han lam langsar ta viu mai ani kha sial chom khua chu vakai ngei ula phim khur takin chet va thong cheu phim khurna masak fola dai buan hi kan tum lo dai buak awl thin ania I dai ma in irana tur en uluk fawang che tia afapa chu han fuin khual khua kaya mi kho har san na han su kiang tur me chuan afapa chu alangai tu deuh ti po atong kamatang chuan a riat theya nu le patan hi zong faterin ngam hi alo har hle ani don hi lian rumap te po tlangwal lian thel thol ni to ma se apa kol ruma mi ta chuan nau pang ni ala kalpel thei meu lovani lian ruma chuan apa fuina chu ngoi renga ngai thla in alua bungut nguta tuk chuan ei kham rual chuan sial chom khomi le sa te zuin sial chom kholam pan chuan an suak zuita a sial chom khua hi khan ko na tangani thum pum hlum thak kal ngai vela hla ani a sial chom upa vandula anzinga atel ve awangin tlangwal thazawang lai tha anga han kalpui vut chi ani lo bok nen konglaka zan ni chu lo thei lowa anria angai don ani mele upa vandula chau ni lo sial chom tlangwal pani an upa zuya khan kon lo chuang kai ta chuan khan kon pasal thatuai tir le an wal upa te chunga chuan beiseina an nei sang te chiam bik lo ani ti an mel le an tong kamatang chuan a hriat reng maya an ngai dan le an ril ru su khlek chu dem om po an ne bik chung lo ve a kum bi thu hla a po kum tam labat lo ti hriat tak rol thar huanga an hming la lam ring mai rual pani le valu padin mun hanchel em tura lanau fe mai an han hruai hongot mai chuan an lunga dum zan bik lo zong ani e nilenga an kal hnu chuan khua lo tlai lamin mun rem chang la ya chang el buk mi paruk han tom hul mai theina tur chu har salote a khor pum zuin khua thim fel meu chuan zanri apo an pe fel ve der to a zanri ate in kongkal ha an ni boka kholama leng len hun apel fel or chawang tia chuan an mu zui ta dia la lian ruma mu hil chu an buk sira engemo 100 deuh rap ri chu hria in a har zoka a beng han si zui wangin thom dang engma a hriat zui lo wanga mutle maya tum lai chuan an buk kot lama chuan engemo hi aron zuang thlathum data thom dang engma chua zui lovin are zui le wanga lian ruman amit uluk taka alen ko lai chuan buk kil sir lama mu sial chom tlangwal chu atre thota buk bang mu mal em po nei lo chang el na zar phui ve satlia mai chu sutlangin buk mong lama chuan atol chuak zui ngal dora khatia sial chom tlangwal mu hil tui deuh khan bangatana chang el na an zar phui ve satlia chu tlo tlangin buk pon lama akele lam chu alo da chuak chu ni in chu sapuin ron mufu in an buk mong lama tang chuan apot chuak dor mai hi alo ni a sial chom wal chu atre ring kher boka buk chunga mi te chu an har chiang hlom kher mai zaranga le walu pa doliana po lo tho chuak ve ngal zatin an lu chung maya an da chempui chu an ron chu ve ngal chata mase an zinga chuan lian ruma mel mu tur haom to lo khatia sial chom wal atre thot rual khan in per tho atin buk pon lama atlan chuak zui dai to zok alo ni a valupa doliana le zashanga an ron tho chu mek lai chuan buk pon lama chuan lian ruma o nge mai hian thlaro he chu kan du lai ani e han ti chang fak ri chu hria in pona an tlan chuak zui nga la sapui chuan sial chom tlangwal ke a chuan sebet tlatin lian ruma chuan sial chom tlangwal zaka chuan kuwa ve thungin a chan thazok ni tumin an lo in potrang mai hi lo ni a dolian ale zashanga chu a ruala ron dok chuak zokin
chutia midang thawm a hriat taka chuan sapui pawh chu in sa seng zui ve vatin an thlang ro hung tuk buka chuan tlan lutin chutia asa se lai ron ti buai tu anom chu alom hau lovani ti hriat zet mai hian arum zui chura sial chom tlangwal hlaulu tuk chu atha akhur data valu pa do lian a chuan tlangwal lau reng su khai kha i him to ania ti in bu kot lama chuan akua chho zui nga la mei enga a hliam te an han en sak chuan sakei chuan ake pha se sakin rutlia ke ro aom lo hlau thung zaranga chuan sapui ruang rau zet mai ni om himole mi bu kamu thalai reng aron se ngam ngot mai chuan min ti thang tlom ma ni a han ti zui chara lian ru ma chuan a nar han tum dutin zaranga thu sei chu aril ru alo om ve chi ani boka chutia mi hring mai eng zana chang po helova mi mu thalai reng nuk chuang ngot mai tu chu han mu chian dewa du te po ani ma na mei cher laka in sakei tlan lu na ronald tukbuk lian zet mai le bor luai mai lampan chuan a chuk thangal lua mei cherina en phak theina to ka chuan handing wangin ronald tukbuk chu uluk zet hian a han bi wanga zaranga po abula ronding pheive in minlo en ro ti in zaranga kuta chuan a mei cher ken lai chu a pe a sakei tomna rohung lampan chuan thom dim takina pen nai zui ta nga la zaranga mei cher ken enga chuan sapui mei rohung kara han vai le lap chu mu in chulam chu apan zui ta a thom dim taka ve nai hretin chuti lai chuan sapui po chuan zaranga mei cher ken eng chu angai na hau lo ti hriat tak hian angur chur renga thok le khata rohung chu ache suawa sakei thin rim rolin haron zui ngal zatin sakei thin rim rolin bu kuam chu khok ngal rumin lian ruma ero ronald zung tlo chan chuan atang phiar fat mai thunga ram hnuai pasal tha me poin ameya pot tu khan kon pasal tha tuai tirin thapui tho mewa ahan pot chu atal chuak thei mai bik okong lo lian ruma chu han se don se rokara amei involut rin chana lian ruma chuan ron pot ani awangin se mai thei bik hek lo le lian ruma lam chu hoin a ang sen zui huam maya lian ruma mai tho sung khop chuan han ngur thum chur ma se lian ruma la chuan thla tum der silo zaranga chuan cheiro le kha keima khan kon siliak zaranga kalo hnai ve lian rum lo thla hau su o tia aw lau chungin mei cher nen chuan aron nai thla zui ve nga la sakein aham phak lo china chuan dingin sakei thin rim tal buan lai chu achem chuan a han sat zui chora duang takero chuan kuta thlak thei bik lo valupa doliana po sial chom tlangwal bu kot zola ada fel nuwa rang takaron tlan thla zui vele ngalin zaranga nen chuan keipui than kin zet to robul rin chana lian ruman apo bereng mai chu arem lai an sat zui chora lian rumala chuan thla ta nge tibik heksu nget zet main sakei chu apot bet ngur hareng mai boka zaranga le valupa dolianan arem lai an sareng boxi awangin sapuitan me po hantor zo reng chi ni hek lo le atak samun tin maya khan kon pasal tha te chem nu kak diai duai chungin azal zui tarai raya chutia khan kon valten ke pui than kin zet to mai laule trina telmi lowa antuk zal lai chu sial chom upa van dulale anung zui tu po chuan lo thlir ve rengin tuna zet chuan khan kon valte chu an mel ena an zuam om angot chu an ni hau lo ti tu ma hril non an ngai ta hau love nun na nei to lo ke pui zoi nuang to chu lian ru ma chuan ameya zo zetaron nuk chodor dorin bukot zola chuan ron nuk chovin an han bel chian nak chuan sum nga chuang zetalian athawang lai vel mangtran mek om vel hi alo ni a
cái bụi nung trả lại lệ tar chào to po ni lo thawang lai mang lai nge mai ameya chai ngam tu lian ru ma chu sial chom upa van du la chuan en vungin khan kon wal te nge zong atlukatluk chi rualin ni lo hi le han ti chuak luai ringota lian ru mala chuan upa van du la thu sei chu han beng khon om po lang hlek lo hian buk tuala an mei chema mi meiling chu vai bela chuang ka in han pak khuzui lua valu pa do lian chuan kha kan sial chom wal kha hliam na viewe mo chu tia han zot le tin hliam tur ber zok chuan nalove kan van ne siamin aru lama khoi lo hlau ani om hi tia lo chang vatin sakei ngau siam thazet mai chuan aru le ru in kara chi chil tlangin aru ero a khoi fu lo hlau hi alo ni valu pa do lian chuan asamim ipte atanga so thing ron phorin achem phong chuan han deng tuisok soka chiana anadeu don nia ma se hei hian atur kha that dona upain sakei hanua so thing tuya sor chu apun ngai love antia ka han sorange ti in sial chom tlangwal ke hliama chuan so thing tui chu a han sor zuya atui persatlia mita han tilu palpo athip te lul nen liam tharlam ser sora so thing tui han sor chu athip thatek tok hle ani ti hriat takin sial chom tlangwal chu a then chaka angal re ka chuan me khalin atang sai ngat mai boka valu pa do lianan adu to ka anoi zo meu chuan a hmaya thlan fim bol trakin ain san marna satluata a hmaya central mai boka valu pa do liana chuan apuan mor chu han pothler ko kin buk sira sadai ek tharlam chu sokin a hliam laia chuan a bel thlopa atuam nan zuya valu pa do liana chuan khati khachuan a pun lowang rutliak engma aum lo boka reilo te a idam via mayang han ti zuin khovar hun em chu ala hlari deuh si a mun muan tu zui le ta sial chom wal liam tur ta ne ro thin thi dia ya mu thil zui chu a har zonga har dewin arin ome atu khuwa lo wara sial chom kholam pana chuak le in liam tur nen an ni ta box si a kalpo sot mo view maya amai ro chu athei anga malam panakal ta zel na chuan nileng an kal meu chuan thui fe an kal man thowe sial chom kholei lung an ralu ni chuan maktak main sial chom khua chu are hian are duak maya khokhat ve meu chu ti taka han re chiam mai chu lian rumale za sang ate valupa doliana ero zongin thilom dan tur om ang chu anril ru in an lo tin zon thiam mai thunga makan tilet ling jok view mai lalmual lama chuan chuang kai zuin sial chom upa van dula chuan lal ina chuan kai a han dila sial chom lal rozi ka chuan lo chon thu in lalin chunga chuan an loi lu ta a lalin chunga lal le upa te lo thu khom po chuan soitur an nei vak lo nge engamo tak del rit tu aom zong ni an lo thungoi ngiai loma ma se upa van dula le mi khwal tlangwal pani lal ina lo chuang kai te mel an han mu ta ka chuan lalpa rozi ka chuan e khai upa van dula te ni reng chuan khan kon lal heya pasal tha kol room ale pasal tha chu la chu in ron hruai thei lawani mo ti ina mit menga be sei na thar lo lang chu chiang takin a mu theya upa van dula chuan lalpa khan kon lal heya chu alo thi to a afapa sai nge ngan khan kon tlang chu alo thut to in heng pasal tha te po hi isoi pasal tha fa te kha an ni zo ke lian rumale zasha nga ba ka khan kon valupa dolian ate an ni hi tia chang ve ngal thu in lal rozi ka chuan alua han bungat ngata khuwa in lo let le hun hi kan lo ngak hlel viu to sin hey
nimin mai khan kan buai na ngai bok kharon in lar le in phung khaya le athian te pathum ramkal chu khulai ruam abok khan midang ang boka lusop vekin an lo let reng mai voina phum fel tura ruam man ni in khochung po are adua khi keini hawero in lo lalan mai si lo awangin khomi pui him na kong ngai tu in kan lo thu khoma ama ero chu ati dan takpo kan threbik chuang lo ani hi ma se hei in lo lang ta a thoweng huaye a han ti zuya valupa dolian a chuan lalpa chumi te chu tuna phum felan ni to angem han ti zui ve vatin lal rozi ka chuan than pathum lai laya ngai awangin an la phum man chi alo mai theye a han ti chuan valupa dolian a chuan chuti zong tlangau pa in min hruai se ruang tal chu han mu ve ila kavadu em ti in lalpa chu a han ngen zuya lal rozi ka chuan tlangau pa khan zuk hruai takte khai inip te puyero ka ina hian bang ula in pathumin kalomi khualang cheu a han ti zuya anip te puite han bang felin tlangau pa hnung zui chuan an chuak zui ta a phungkhaya te nan chuan kai lai chuan phungkhaya ruang chu phum mai turin da pin an lo tuam hlom vek to a azon na tur po an lo ruam man fel vek to nge a ma se khualwal an la mel hrian ngai hau lo te chu an khobui na ching fel tura khan kon pasal tha te tra o tura kal upawan dulaten an ron hruai ho khan kon pasal tha te an ni thu tlang au pa in a han soita ka chuan valupa dolian adu ange in phungkhaya ruang chu an han bel chiang zuya an lo hriat lok to angin phungkhaya luru chu asam buai maya achel khom tu ber aluru ake ne mawangin alu chu nem angin aper ton bom theya liam dangero anei mi lo thung valupa dolian chuan uluk taka handap kualin adu to ka nga ta niang phungkhaya ruang chu tho sanin midang pani te ruang bel chiang le tur chuan an chuak zui ta a valupa dolian a chevel chu lian ruma le za hranga chuan lo tro yomin engma ero an soi velem leilova valupa dolian an adu to ka ruang pathum ayan fian hu chuan lalin lama chuan an in zui chole ta a valupa dolian a chuan engma a soi lem lo awangin lian ruma te thian dun poin engma an zodri bik lem lo lal inan chuan kai le hnu chuan lal rozi ka chuan kan mi ruang te chu inzuk bel chiang ta mo ti alo zotin valupa dolian a chuan an hlia mana ma handam kho chuan a chian ni lo ani khu lalpa sial chom khua atanga kho nai ber hi niang zat kalvel nge niang ti na han zot let daya lal rozi ka chuan kan kho then om loka son sial zon khua a oma khua kanin nai ang bokin kan khoming po ain zul viawania sama tha zen zon kalbak anilawang tia lo changin valupa dolian a chuan alu abu ngata engma phei zong a soil zui lem hleilawa khualo tlailam zelin sial chom tlangwal thita te thlan mual lama an phum fel nu chuan sial chom khomi pui te chu mani in lama anin khung zui thak maya tual laya nau pang tual chai ri le zan pon to thom tak ngial po om lovin are hian are dua maya kolian lo takti taka tlangwal zol buk chuang kai theichin po somni tren tron chawan ni towa mi som chuang in mak takin nun nan chana sial chom walten thei to chua ati tu te chui chua an tum vengial po in engma an mu chuak thei si lova sial chom mi pui tam jok ril ru su khe ka chuan an khomi le sa abikin an tlangwal te chunga chian na le thi na ron thlen fo tu chu mi hringti ani an ring thei meu to lovani chu wang tak chuan kho chung le mani in luma ngei po an ral tri in zan lama chuan tual lai chuang chuang ngam po om lovin mani in luma an tom thua zel mai ani zan ria te anei kham nu chuan valupa dolian a chuan lalpa
zolbuk lama kan zuk chuang kai ve ange upa ho nen in ti na te po kan dal palange ti in lal ro ji ka chuan nang ni zong kan khual tha te in ni a zolbuk lama chuang kai tur po in kan phut hleinem cheu ti alo chang ve thu in valu pa do lian a chuan e khai tlang valte chuan zolbuk kan lu lum ngai tur alom sial chom valte ne na ti phung leng han vor ho te po chak om ve lo mole ti in lal in chu san tur chuan an tho chuak zuya lalpa ro ji ka chuan ani le zolbuk chu zukai tak ta u ti a thla in sial chom zolbuk lama chuang kai tur chuan an chuak zui ta a khotlang val an tlem ang pokin sial chom zolbuk chu ate fel rana zolbuk bobel boliama zolbuk an han chuan kai lai chuan zolbuk chunga chuan mi so memodon lai chuan lo thungoi ngia ya valu pa dolian a chuan e khai sial chom valte u hei in bulum kan ron trom pui don chewani himo areme mo chu nel om taka hanti in sial chom valu pa man ku nga chuan e lo chung kai te u kan tun lai khotlang bo ruakin min del rita talang in trong kam hoi hom lo chuam ha sak na chang po kan lo hremang hleinem mole rem lai lai a khan lo thu ro ti in a lo chang thu ya valu pa dolian ate pathum chuan thut mun rem zui ve nga lin eng emo soin an han ti zui lua ma valu pa dolian a chu ho tu ber chan chang ani boka za ranga le lian ruma chu engma soi velem lovin an lo thungoi renga valu pa dolian a chuan hei in khodin mun chu lal le upa te ka tangin kan lo hrenual to na hetiang ang chiat na le van duai na hi voi som chuang zetin tok to ti te kan lo hre boka an riat chian chak deuh kan ei chu mi hring nu ma om reng in mu hau lo ti na ni mo ti in a mun nge yakala nu ma bi chiang thin tu te chu tlangwal ho an ni ti ria in uluk deuh zo ka zo chua tumin bula han trana valu pa man ku nga chuan a o han thian kharin mak deuh ma in hetiang zat kan khomi le sa zolbu khataloi za kan tlangwal puiten nun na an chan to chung le kan theile thiam to pa uluka nu ma kan chuya kan bi chung po hian nu ma han rin hlel tu remo chumi chu aniang han ti tur takngial po hi engma kan pungai lo kan khothlang ruama khuan mun seng chedeu lungmun leizau ang reng fe maya oma chumi hmuna chuan kan khotlang wal thi to te ruang nutsia ani sia hun sang a thil thleng ma ni se an ruang kan charna munero mun khata vekani zela an liam tordan po an luru ake som veka abak liam dang an nei ran ngai lo ti char chungin avai bel chu a han pakhulai laya valu pa dolian a chuan ani tak chu mole amakhle takmai sial chom valte kan rin tok lo lam ni lovin chutiang takathil dang lam nu chui hlei thei si lo thlen na mun chu bi chian ve nge kan du hle mai naktuk lama hian sial chom tlangwal tu emo in ruang in char thin na hmuna chuan minjuk hruai theiang emo chu le a han ti zuya valu pa man ku nga chuan e theite reng mai keima nge in ka juk hruai don cheunia ti na lo chang thuaya valu pa dolian a chuan in khuwa hian do han la kemo tu khuwa ne nemo tual thu han chiat deute in nei to nga yem tia han zot zui le in valu pa man ku nga chuan chutianga nun na em in lak sak du tur khopa buaina kan nei ngai lo khote takte kan ni ba ka pasal tha tia soi tur mu mal om lo na khuwa kan ni a tu poi ma soi ngai ta lo chu tu main ngai mo a min nei bik lo ni miang kan ti maya hei heti chen hi sial chom khuwa kan lo khosa ve ta a tu khola ka ma buaina le harasan na kan la to ngai lo buaina kan nei om chun ve chu kan kho then om sial zon khuan en hian kan in nai dewa ramri lui han in zo trom tum le ramwa ki lo faran han in ton fu zeu chang kan nei ti hi ani maya chula buaina tia han soi tham la ani der silova
lui khat zo ho le mual khataram wak han in ton fu chu lunga oi du lo deve ti mai ani a thu chia hla chia la kan nei zui nga ya zeng phei chu ani bok si lova abaka chuan buina engma kan nei lo a han ti zuya valupa do lian a chuan sial zon khoming chu inlal pa ka atangin kan lo hre to nge nge sin engang khuang e mon ni le tia han zo zui le in man ku nga chuan ke ni khu ai chuan in ding le mi hringa po an tam zok nge yanga hetia tlangwal kan in chan tak nual nu phei hi chuan tlangwal puan thua khai china phei chuan an za ve vel tren tron kan ni to mayanga a han ti ve le a valupa do lian a po in engma zo chun zom zel du to lovin ti tidanga an pakai zuya enge mo soya ti chun zomin leng nar arte an ron khuan ve ta khliai nu chuan mutlaman hoi zui ta a atuk jing tuk thuan ai khama chuan sial chom tlangwal te ruang an chhar thin na mun lam chu panin sial chom wal upa man ku nga le khan kon tlangwal pathum te chu an in zui liam ta hloma khomong mual chu chuk zo in mual chunga enge mo chen an chuk nu chuan ra le lam muala kai phein chu ta tanga mual dung chu zo tha le in aram le lung pian mang chu in thlakin le pan le lung set mun an chuang chua ka chu ta tanga mau pui tluk ni vela thui an kal le nu chuan lung mun zau fe mai pa mei lo tiat zeta zau hi alo oma lung mun le tak thalai deuh lo oma thing le mau lo ding zeu ti mai lo chu nim dang tropo om lem lovin lung lian fe mai hi alo ding pokhu mai hloma valupa man ku nga chuan nimina kan phum tak te ruang kha solai lung lian fe mai hnuai zola sonania kan char tia ding lam chu han ko kin chulam hoi chuan an pen phei zui ta nga la valupa man ku nga ko na zon lungpui chu va chuang ka in chumi hnuaya chuan mun zol lungin pha zui mai omin chumi chunga chuan ruang zuklom te hnu ma po mu tur om nul loma valupa do lian chu lung pher zola chuan chuang kai masaberin midang po anron chuang kai ve thuaya mu mai rual lova thi sen khar lotling sen ten tun le lung panga thi sen percent chiai chuai te chuan chulai muna sial chom tlangwal te chunga thi na thlen tu chuan thi sen anga min za ngai na anei lo hle ani ti ati chiang reng maya valupa do lian chu angoi wanga thil dang dai ron sei chuakin sial zon khuwa hi heta tanga khoila ma nge a om tin valupa man ku nga chu a han zo daya valupa man ku nga chuan kan sir ding lam tlang dung so in muanga somi tlang sang ber hnuaya son tlang niam deuh zawk a oma chumi tlang bo chuan an om tia lo chang zuin valupa do lian a chuan helai muna che tho tu chuan mi hring thi senanga min za ngai na nei lo hle ani hi a han ti zui le daya man ku nga chuan ruang dang kan chhar to zong te po nimina inron muang vek kha an ni an lu ne taka workshop vek ni in chung khat lai na tan phei chuan mu hreom tak vek an ni hlom ti in alo chang le a valupa do lian a chuan valupa man ku ti hian min lo han ho san ta la in khoram chin hi kan han bi chiang ve hrimange ati ta ka wang le chulai mun le ramvel chu angai nat lem lo awangin sial chom valupa man ku nga chuan a ho san zui ta a man ku nga kaliam nu chuan valupa do lian a chuan sial chom khuate hi rik rap tu an omani chu ram huai le rang lam ni lovin mi hringe ni in ka rebok a han ti chuaka za ranga chuan mi hringi tiam ni ti na lo zot le thuaya valupa do lian a chuan ni e mi hringan ni rin na thatak ka nei nimina ruang pathum te kha uluk takin ka dap kim dapa an vai khan bengtilan nei lo vek lian taka hle thak chu ani hau lova ma se an bengtil kha lian tham lo tak hle thak avekania uluk taka en chiang tu tan lo chuan an lua an hliam kha anasat ema wangin khatiang thil te nau te kha chu
en kan mai po a olvia vin karinga helai mun khera mi ruang an mu thin na chan po hi omzenei takni in kasia a han ti zuya valupa doliana bok chuan sial chom lal tong kam kha in senge in karinga sial zon honen anin kara buaina leilem lo ni in soima se ramri lui in zo thu hla le ram chuale wani khuwa an in ton fu le no thindan a soi kha khan thil thui taka soi theya ma serin dan mai ani awangin karin danero adik vek kher lo thei bok engponi se helai lungmun le a chevel hi kan bi kualanga uluk takin nu ma enge motal mu tumila tin kan valchin po zau deu bok sela enge mo chen chu sial chom valten andai dar ve tawang ti ringila nai vailam chu bi uluk lutuk po angai lovang a han ti zui le a valupa handolianan intention rot nu chuan lian ruma chu amazona kalngal vutin a thian te po ngai sak zui lem lo chuan lungchunga azuang kai thova ni china sial chom valupa mankungan sial zon kholam ni a ko na zona chuan akal liam zui ta a ni a herboy to ti a chuan zaranga chu a thian te lo lan hun nga kin sai chom hovin an tlangwal te an charna mun lungpher chung zola tak chuan thu in vaibela pakhului luaya July muna thisen perdar chiai chuai te chuan a thenga thonga an thok lem lo ani ti hriat zet hian thisen khang to sen nuai mai chu a chem mor phek chuan a hol khok muala tlangwal tam jok chuan July mun thi na satlia lo le arab zonga thlir du tu ta na rap om tham zet thlen na mun khera muang dia ya thut ringot po chu harsa anti don te lul nen zaranga ero zongin chutiang lama thulem lo ani ti hriat takin valupa doliana alolan ve meu chuan lungpher zola thisen tlingkhom khorosen uar to chu alo hol khok fai mual to a valupa doliana chuan lian ruma hi alola let velo ani mo tiaron bezuin zaranga chuan lola let venang ani zong apalian che drui thina khoilama nge thang tak po ka hriat zui lo hi mo ka kalna lama chuan engma mit han la deuh om ka mu hak lo mai tia lo changin valupa doliana po chuan nu malui deuh zong ka muna ma se han bel chianga han rin zon tur po in nu ma a hlui hne deuh to a engma ka han mu chuak bik lo ve ti in a lo chang ve thuaya vai bel te la kai zui ve nga lin lian ruma lo lan hun chu an ngak zui ta a vai bel beng khat zuk zo chung om vel an thut nu chuan ni china aliam thlak to na lama tang khan lian ruma chu ron lang zuin lungchunga zuang kai zo chung chuan aron nai so ve zela valupa doliana ten an lo nga na mun aron thlen chuan zaranga chuan palian chemuang ti taka a khoi la ya nge moi han thang chen bik thin ni ti anui tha chunga lo zo tin lian ruma chuan a chan po chang lem lo ai te pui chu a zen ruka savun khoroni om tak chu ron phorin lungpher chunga chuan aron the thlazui nga la khazong khakaron mu chu ni e an ti toy tuka valupa doliana chuan lian ruma thil ron hon chu lakangin uluk takina han bi wanga ni thar zonga alek kan wang nu chuan hei ngai hiani hi a han ti chuak lua ya zaranga chuan eng chumo ti lo zot let ngal vatin valupa doliana chuan sajavun zai thler asir ton a verpo a chumi verpo a vai jasual in thlung bet chu akea hanvu in akea chuan atron bet zui nga la ama vek chuan ti hi chuan khoi huna po kalila mihring ke hnia kan nu chia ulawang a han ti zui le ta ka chuan zaranga chuan ani chuan sial chom tlangwal te chunga chian na thlen tu chuan hetiang thil hi an ke a an bun zel ti na ni mo a han ti a valupa doliana chuan ni chia
hei wang hian sial chom tlangwal te poin an hnu an chui fu thei mi lo ani don hi nu ma chu mu thin ma se mihring ke thla engma alan lo thina wangin rin hlel na po an nei thiam don hau lova chu chuan hetiang thil an chunga thlen tir tu hi mihring ni lovin ram huai lam chan lek leka po an da pha ta chi mai reng ani hi a han ti zuya khua lo tlai lam ta deuh boka sial chom kholam hoi chuan an in zui ho vele ta a sial chom lal in lama an chuan kai le lai chuan sial chom lal le upa ta chuan thu thar engemaw an hon be sein an lo ngai chang thap loma ma se valu pa do lian a chuan engma a soi du lem lo awangin lian ruma ta thian dun poin engma an soi lang zui du ta bik lem lova chutia an khual pasal tha ten thu thar lom om lam engma an ron hon tak si lova chuan an mela beidon na lo lang po chu alang sar viu ri e chunzom le zel tur